Ka pate te khua ka thil tawn mak tak mai kha. He thil ka tawnna hi a la rei lutuk lo va, kum 2016 kha ni tain ka hria. Heti lai hian kei hi kum 25 vel chu ka ni ve tawh a, tunah chuan kum 40 dawn kan lo ni ve ta. Hetiang thil rau leh huai lampang hi tawn hriat hi ka nei chau rau viau mai a, a lawmawm lampang pawh a ni zawk mawm e. A thupui a lut ta mai ila. Ka pate te hi kan khua atang hian an awmna hi kilometer 70 vel a hla a ni a. Kei hi ka nu leh pa te kum 10 mi vel ka nih laia an inthen tak avangin ka nu bul lampangah ka awm ta a. A tirah chuan ka pa bulah khan kan awm deuh ren rawn a. Mahse ka pa chuan kum hnih hnu velah chuan nupui dang a nei leh tak mai avangin Kei chu ka nu bul lampangah chuan ka awm ve leh hnuhnawh ta a ni. Chuvang chuan ka pa te lampang nen hian kan inpawh lutuk lo va, mahse kum te lo tam chho va, phone te kan han nei a, chung velah chuan chhungkhat na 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 chu kan han inbe pawh leh ta a. Kei pawhin nupui ka neih hma chuan han hawi khawthawn vel te ka chak ve bawk avangin ka pate te khaw lampangah chuan ka zin phei ve ta a ni. Sawi tak ang khan naupang te ka ni atanga inhmu tam lo tak kan ni a, ka unau te, ka cousin te ho nen pawh chuan kan han inhmu chu kan hlim ve khawp mai. Naupang te kum nga mi vel kan nih laiin kan khua an lo zin a, chung chu ka hmuh tawpna te a ni ta mai a. Tun tuma kan inhmuh leh meuh chuan nula leh tlangval tak tak kan ni thuau tawh mai a, Thenkhat a thar hma deuhin fa te an lo nei nual tawh bawk nen a hlimawm dangdai khawp mai. Heti hun lai hi favang thaw chho tan tih a ni a, kei chu ram lampang hna hi ka thawk lutuk lo va, kan khua hi khawlian ve pangngai tak a ni a, thingpui dawr te kan nei thin a, a chang changin ka fe ve zauh zauh thin tih chauh a ni a, chuvang chuan ka pate te khuaah chuan ram riak ngata Rama han chhuah vel chu ka chak khawp mai a, chutah chuan ka unaupa bulah chuan ka sawi ta lawm. Ani chuan thlam kan nei nuam teh sin, i peih phawt te chuan zan khat lek te chu kan riak dawn nia, kei pawh ka chak alawm, a ti a, tih tur em em phei zawng a awm lo va, hlo pawh an tho zo thaw khat viau tawh a, an buh pawh a tha viauin an sawi bawk. Tichuan, chawhnu lampangah chuan ram lampang pan chuan kan kal ta. Kan chhuah hun hi chawhnu dar hnih leh dar hnih leh chanve inkar vel bawr a ni tawh awm e. Chawhmeh kan ei thei tur ang zawng te chu ka lei a, ramah chuan kan unau chuan kan kal ta. Heta ka cousin ka kalpui pa hi Sangzuala a ni a, kei ai chuan kum hnih velin a naupang deuh va, mahse a ram lampanga khawsa thang a ni bawk a, amah pawh a pian te chu a phek thain a chak vak tih chu hriat ngawih ngawih mai. Tichuan kan unau chuan kan kal ta zel a, tlang kawng ve kawng ruh hlui ang zel hi an rit vai a, chu chu kan zawh zel a. Hnim velah te chuan vangvat han inphan duat duat te chu ka hmu thin a, ka rap rilru khawp mai. Vangvat hi ka hlau em em a, a chhan chu ka naupan deuh lai, kum 10 vel bawr ka nih laiin dai velah sava ve ka ching thin a, chungah chuan ka hnute bawr taksa nem lai takah hian hriau beng tiat ngawt mai hian mi hi a hip kaw rul tawh mai a, ka hre har bawk nen ka hriat chhuah meuh kha chuan ka nak thla vel hi thi kharin a lo bual khat lut tawh mai a, ka thi ṭhel nghe nghe a, tlema tlemah mi chu a lo hip hlum lo chauh a lo ni. Na em em awm si lo khan ka thisen a lo chhuak char char mai a, khat aṭang khan vangvat hi ka hlau zo ta vek mai a ni. Tichuan lo chu kar lovah kan thleng ta thuai a, a sawi ang tak tak chuan an lo chu a hmun a remin khawhawi vel te chu a nuam em em a, buhkung te chu thlina chhem zawng chuan a kur suau suau mai a, tin thlifim thaw te chu khaw chhunga thlifim han thaw ai ngawt chuan a dai nuam bik hian ka hria, an thlam te chu a nuam em em mai bawk. An lo zir deuhah hian. Kawr te tui hai tlin an nei a, ruah tui a tla nasa lutuk tawh lo bawk a, chung vel te chu kan vaw en fel a, a dai nuam em em mai a, tui te chu rawngbawlna tur kan khai phei nghal a, tichuan kan thlen hnu kan tih tur tul ang ang kan tih zawh hnu rawngbâwl kan ṭan meuh chuan tlai lam dar li vel a ri tawh awm e. Rawng chu kan bawl mawlh mawlh a, kei ramhnuai chet la thang lo tih takah khawi khawi emaw bang kil vel chu kawr ruak tum chuan ka lo hrut nasa deuh a ni ang. Ka phur thak leh ta nghal a, ka lo haw em em mai leh nghal. Ka nak leh ka awm vel te chu a vual khat ten tun mai a, hreawm duh tak a ni. Ka unaupa chuan an thur leh chi vel te chu a kut chuan a nuai nawk nawk a, mi chu a hru thuak thuak a, a reh ve leh mai bawk. A vual tak erawh chu a la awm deuh tun mai thung a, a sa tha lo chi, dul hnawk nei chi ka ni bawk nen a mawi lo duh khawp mai. Rawng te chu kan bawl zo va, khua thim hma tak tak chuan zan rei kil daih ang aw a tih vang chuan chaw chu kan bar sawk sawk a. Guitar te hi kan keng a, chu chu kan per a, chawi khamah chuan kan zai ta mai mai. Ramhnuaiah chuan han len vana tur vel awm hek lo le, a khawhar thlak ang reng khawp mai a, mahse tih ka lo chak thin em em a nih avang erawh chuan a nuam chu ka ti viau mai thung. Nam thlak a ti a, chumi ah chuan ke thlak tha duai hian kan thu a, meizial te kan zu pah vang vang a, kuhva nen. Chutiang chuan kan hla thiam ang ang sain guitar chu ka unaupa chuan a perh zel a, zan dar kua vel a rik dawnah chuan kan mu ve ta. Reiloah chuan kan muhil ta thuai a. Chutia tui taka ka mut lai chuan eng emawni ri deuh hum hum hian mi chu a ti har deuh zawk mai. Ka mu lai chu ka inbeng kang zawk a, ka unaupa chuan a hre ve lo nge ni a la mu tui viau mai bawk. Han kaihthawh chu ka duh viau nain a inthlahrun a inthlahrunawm ka ti ve deuh bawk si a, A hnar kuk kuk mai a, ka unaupa hnar chu ka hre sur a ni ang a ka ti a, ka beng chu ngun thluk zawk chuan ka an chhi vel thin. Mahse, ka unaupa hnar chu a ni hauh lo mai. Chutia ka unaupa thawk a lat luh zawng a rawn thawk chhuah leh hma si te pawh chuan thlam hnuai atang chuan ni maiin ka hria, a rum deuh ham ham thin a, a chang phei chuan a hei ha dap dap thin ni hian ka hria. Mahse, aw pangngai ang a ni hauh lo va, uluk deuh zawk a ngaihthlak chi an chauhin a hriat thei a ni. A hlauh zawng ka hlau hauh lo va, eng emaw rannung hram te pawh ni thei a ka ti a, ka beng erawh ka chhingun viau mai thung. Mahse, a ri chu danglam chuang hauh lo va, ka unaupa chu kan sawi harh a, ani chuan eng nge ni a a rawn ti a, kei chuan Rum rum thawm leh hei hat dap thawm ka hriat thu te chu ka lo hrilh thuai a, ani chuan an ngaithla ve a, a chhimbuk hram a nih chu mu mai mai rawh a ti a, a inher sut sut a, a muhil leh ta mai a ni. Chumi hnuah chuan kei pawhin chhimbuk hram turah chuan ka ngai a, muthilh tum chuan ka puan te chu ka sin tha ve leh ta. Mahse a mak lutuk Ka unaupa in chhimbuk hram a tih tak hnuah chuan a hram dan chu a thlak ta daih ka ti mai. Mihring na tak tuara han thawri kawk kawk ang thawm te, a chang leh a hma mi ang bawk hei ha thawm ang te chu ka hre leh thin a. Chhimbuk chuan chutiang a hram chu an thiamin ka ring chiah bik si lo, a mak chu ka ti khawp mai. Mahse, zan chu rei lam tawh bawk nen ka mutthilh chhuak chuan mi chu a rawn man nasa zual zel a, rei lovah kei pawh ka muhil ta a ni. Engtiang chiah rei nge ka lo mutthilh hman ka hre chiah lo va, chutianga tui taka ka mut lai chuan ka chal chu kut zung tang vawt thler mai hian rawn chul thin sela, chutiang chu ka chan ber mai. A ding lam zawng leh vei lam zawng hian a chul tawn chhen mai a, a tirah chuan ka mang phan deuh a, mahse min khawihtu kut chu a vawh em avang chuan ka harh ta tial tial a, chiang takin ka hre thei ta. A min erawh ka meng ngam hauh lo va, mahse min khawihtu chu an awm chiang a ni. A kut lah chu nemin a vawt em em mai a. Mahse, a thawk zawng chuan a rim chu chhe em em a, a ri deuh hum hum mai bawk. Mak ka ti bawk si, ka hlau ta lutuk chu che lo chang lo chuan min ti ang ang chuan ka awm ta ringawt mai a. A hnu deuhva ka unaupa ka bul lawka mu chu a rawn rum tak deuh ṭuah ṭuah chuan min khawihtu pawh chu a kalsawn ve leh ta. Thlam chhuat chu a rap ri phei ruap ruap a, thlam kawngkhar lampangah chuan Kawngkhar chu a sawn tawlh ni hian ka hria, a ri deuh hruk a, chuan chu thawm pawh chu a reh chhunzawm ta hmak mai a. Thlam kawngkhar han insawn ri deuh hruk thawmah chuan ka unaupa pawh chu a lo harh a, kei pawh chu ka ming ngam ve ta chauh va, heti lai hian khawfing chu a lo la chat chiah lo a ni. Kawl thenkhat lai erawh chu a eng ve deuh uau tawh a, ani chuan engati nge a a ti deuh hu mai a, engmaw tia kan inbeng kang chuan nangmah mi tuna chhuak kha a ti a, kei chuan ka nih loh thu leh a bulah ka mut reng thu te, ka harh ve chauh thu te ka sawi chuan mak a tih hmel ve ta khawp mai le. Tunah khan mi pakhat a chhuak sia, nangmah ni turah ka ngai mai asin a ti a, kei chuan a teuh lo mai a, kei te chu hei i thawmah khan ka harh ve chauh alawm ka ti tlat a, a hma ka thil tawn han thaw deuh kuk kuk thawm vel kha chhim buk hramah min puhsak deuh tlat avang khan a hlau ang zawng khan awm ka duh tawh bik lo a tin ni. Thlam kawngkhar chu a va khar tha a, kan mu leh ta mai a. A tuk zingah chuan tih tur em em a awm lem lo bawk nen, tukṭhuan pawh bar lovin khaw lampang pan chuan kan haw leh ta a ni. Kawng zat ve vel kan thlen chuan feh kal tur te chu kan tawk ṭak ṭak mai a, nangni unau chu chhunah hna in thawk tlang dawn maw ti a tiin mi chuan rawn fiam nak nak a, engmah chu kan sawi chhunzawm lem lo, kan kal zel a, ka unaupa chuan Khanglai kan riahna ram kha hmanah khaw din nan an lo hmang tawh thin a, mahse chu chu tuna kan khua upa ber pawh hian an hre hman kher lo vang. Chung velah chuan kan lo mawng lampang kha thlan mual tanah an lo hmang thin a ni awm e. Lo halna velah hian an thlan te a kan chhiat nasa tawh avangin hmuh tur a lawi pawh a awm vak tawh lo va tiin a sawi a, chutah chuan ka rilruah chuan ngaihdan a rawn lut ta tlat mai. Chung vel an phum tawh thlarau te chuan zana kan mu lai kha min lo kan a ni thei mai angem le tih te ka rilruah chuan a lo lut a, a finfiahna tak erawh awm hran lo nangin thil ni thei tur tak chuan ka hre ve a ni. Tin, helai ram ka unaupa ten lo an neihna lai hi Lam hnai a nih avang hian tumah hi an riak em em ngai lem lo va, keini chu tun hnaiah chuan a riak hmasa ber pawl kan ni awm e. Keini pawh ram riah hrim hrim kan chak avanga riak ve mai kha kan ni a, khatiang thil kan han tawng ta mai pawh kha hlauhawm em em ni lo mah se, thil awm tak ni te pawhin ka hre ve a ni. He kan thil tawn hi tun hnua ka ngaihtuah let leh hian ka hlau leh hnuhnawh hle mai a, amaherawh chu hnuah hian han tawn belh leh em em erawh ka nei lem lo thung. U Lian hmingin min hrilh an thil tawn mak tak mai chu Bai Chawitei Ralte. He thil hi U Lian hmingi hian engtik kum an tawn chiah nge mi hi hrilh lem lo va, mahse a kum te kan chhut vang vang hian kum sangkhat zakua sawmkua panga atanga sanghnih panga inkar vel bawr kha a ni ta awm e. U Lian hmingi te chhungkua hi kan khuaah chuan chhungkua rauh rauhah chuan a awm thei pawl tak an ni a, kan khua hi inzanga nufa vel zet chu kan ni ve a, Chuvang chuan an awm theih dan tur chu inhrethiam awm e. A pa hi sorkar hnathawk hmasa a ni a, high school ah hian headmaster a ni a. Headmaster a nih hma pawh hian hmun hrang hrangah hian an thawk kual nasa hle a. Chung velah chuan U Lianhmingi te pawh hi an chhawm ve ta zel a, khaw hran hran hi an dai darh nasa hle a ni. A tawngkam ang hian kan dah chhunzawm mai ang e. He thil kan tawn kum hian ka la naupang hle a, kum 13 vel chu ka ni ve tawh awm e. Khaw pakhatah hian ka pa chu an transfer ta thut mai a, hei hi an transfer thutna chhan hi politics thil vang ni tain ka hria. Kan insawn dawnah chuan ka insawnna tur khua te chuan min lo lawm thiam khawp mai a, chutiang bawkin kan insawn san tak khua te pawh chuan mi chu an ui ve khawp mai. Tichuan chu khuaah chuan kan va thleng phei ve ta rawih mai a, an khua chu in zathum vel bawr chu an ni ve awm e. Khatih hun lai te kha chuan motor vei vak te hi a vang thin em em a, khaw hran han kal vak ngaihna kha a awm thin lo va. Chu khua chu khawlian ve pangngai tak ni mah se, pemkhawm khua a nih avang hian khawdai deng deuhah lo chuan inluah tur pawh chu a awm ang lo va. Chung lai velah phei chuan chawlhni tlaiah chuan insual buai te, inhau vel te hi an awm reng thin a. Ka pa chuan chung vela awm reng chu tha chu a ti lo khawp mai a, mahse inluah tur dang kan hmuh mai lo vangin chung lai velah chuan kan awm ta reng a ni. Kan inluah lah chu a piah deuh lawkah chuan bawng in hi a awm a, eng emaw thli an thawt a, kan in lampanga rim a rawn chhem fuh chang phei chuan a rim hi chhe thei em em a, ka nu hi nuten chhe chi a nih avang hian. inluahsawn a chak thu chu a sawi sek mai thin a. Chuvang chuan ka pa pawh hian a ngaihtuah ru ve reng thin a ni. Mahse, kan hmuh lawk lo vang chuan kan awm ta zel tho va. Kan inchhung hi in mal ding a ni a, room hi pahnih a awm a, pakhat chu ka nu leh pa in mutna atan an hmang a, keini kan unau chuan pakhat zawk chu mutna atana kan hmang ve bawk. Kei chu ka intih nulat ve deuh tawh avangin ka nau bulah chuan ka mu tha peih thin lo va. A chang leh ka nau chu ka nu leh pa bulah te a mu thin a, a chang chuan ka mut lohna zawk khum te pakhat awmah chuan a mu ve mai thin bawk. Zan khat chu ka nau chu ka mutna bul lawka khum te ah chuan a rawn mu a, kei pawh chu ka muhil tui viau tawh mai. Zan lai vel bawrah chuan ka nau chu a rawn tap chhuak hlut mai a, a na lutuk, a na lutuk a rawn ti vak vak mai a, kei pawh chu ka harh chiang khawp. Kei pawh chu ka harh chiang khawp mai. Ka nu chu rang takin a rawn tlan chho nghal a, engtin nge in inti a? a rawn ti chul mai. Kei chu ka khumah chuan ka thu ngawi reng mai a. Ka nau chuan a nak nem lai chu hlim sat sat a, a na lutuk a nu a ti chul mai a. Ka nu chuan a en sak thuai a, kut tin a sihna hnu hma hi a lo awm teuh mai nih chu. Kei lah chu ka mu tho ve chauh a ni si a, chu thil chu ka tih ni turah ka nu chuan a rawn ngai nghal ngawt pek a. Engah nge hetiang ei nau i ti a? min ti a, mi chu a hau zek mai i, mahni lo mah thawhphanna ka laiin kei chuan ka ti ni reng reng lo, kei te chu ka muhil char char lawm ka ti a. Ka nau bulah chuan ka nu chuan I uina mi sik che, a ti a. Ka hre lo, a thim lutuk a, ka hmu thei lo, a ti mai leh nghal a. Ka nu chuan mi chu a rin hauh chiam a, engtin mah pawh ka chhang tawh chuang lo, tha deuhin mu rawh u, a ti a. An pindan lampangah chuan mi chu chhuksan leh ta a ni. Chumi zanah chuan engmah kan tawng ta lem lo va, hun te liam ve zel a. Nikhat chu chhunah chuan school kan chawlh avangin kan unau chuan inchhung vel chu Ka nu kan tih fel pui a, ka nau hi hetih lai hian kum sawmmi vel a ni awm e, ani pawh hi hmeichhia tho a ni. Ka nu nauva ka nu kan pui lai vel chuan pindanah chuan ka nau chu a va lut a, eng ber nge a va tih ka hre lo. Reilote hnuah chuan hmanhmawh deuh mai hian a rawn tlan chhe phei leh ta, a rawn inchhuih phei khut khut mai leh nghal a. Ka nu chuan, Eng nge maw in hriat thin aw, in nula ve dawn tawh, in inhlei rei lutuk a ti a. Ka nau chu a tap deuh pur mai. U, darthlalangah khan hmelchhe deuh mai ka hmu, a ti a. Kan room chhungah hian wardrobe kan tih ang chi, inen thei nghalna a lai darthlalang hun ang chi kha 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 kan dah ve a. Chutah chuan eng emaw chu a va hmu sual a nih ka ring. Tumawi va hmuh ka ti a. Darthlalang hma kan thil dah ho kha ka rem fel lai khan puan zar phen atang khan Mipa nge hmeichhia nih pawh ka hre lo, sam thur deuh mai, balh hmel deuh mai hian min lo en reng a, ka va hawi phei khan ka hmu thut mai a, ka rawn tlan chhe phei nghal a ni, a ti a, ka nu hriatah phei chuan a sawi ri ngam hauh lo, ka nu chuan a awi lo dawn tih kan hriat sa ve ve vang a ni. Ka nunau chuan ka nauin thil ka hmu a tihna lampangah chuan kan phei thuai a, kan va hawi kual vel a, engmah phei zawng kan va hmu tawh chuang lo va, Puanzar vel te chu darthlalang atang chuan ka nen ve a, han hmuh sual tur em em thil dang chu inbang hnawk a awm chuang bawk si lo. Ka nau hnenah chuan, I hmuh sual mai mai ni ang, nang hi i dawi thei em mai a, ka ti a. Ka nau hi thil hrethiam rual a nih ve tawh avangin ka nau chuan, A teuh lo, ka hmu sual lo nasa lutuk. Hmanzana min siktu pawh kha nangmah i ni lo tih te chu ka hre reng alawm, a ti ta mai ni chu. Engmah hi keimah tak chuan tawn ka nei ve lo vangin han sawipui vak ngaihna pawh chu ka hre lem hlei lo va. Tichuan hun te kan hmang liam ve leh zel a, hetiang kan thil tawn vel hi zan tin emaw nitin kan tawng lem lo va, thla khatah hian vawi hnih vawi thum vel kan tawng a ni mai. Zan khat chu kan exam a hnaih tawh vangin lehkha chu Ka chhungte an mut vek tawh hnuah pawh chuan choka lampangah chuan ka la chhiar tlauh tlauh va, chutianga choka lehkha ka la chhiar lai chuan tapchhakah chuan chhem thei hi a awm a, chu chhem thei chu tapchhak lei charah chuan a titu ka va hmuh chuan si loh chuan a rawn vawri ta chiam mai ni chu. A bula chaiche vel te pawh chu a khawng tel a, a ri deuh rawk rawk mai bawk. Ka nu leh ka pa chu an rawn harh thuai a, Lalhming, enga ti nge khatianga zan rei tawh bengchheng i siam a? min rawn ti a, kei chu ka bang bo khawp mai. Thawm ka hriat thut avanga ka hamhaih chu thu hran ni se la, chutianga keimah chauh a ka awm laia thawm a rawn awm leh a, min han hau leh zel chu sawi tur mai pawh ka hre lo va, ka thu ngawi reng mai. Ka pa chu zunram thiar turin a rawn tho chhuak phei a, Ngatinge mami? a rawn ti a, kei chuan tap aw deuh chuang mai hian, Pa, keimah ka ni lo, helai chhem thei hi amahin a rawn vaw ri ringawt a, ka ti a, awi lo hmel ang reng khawp mai. Zan a rei tawh, va mu tawh mai rawh, a ti a. Kei pawh chuan mahni awm reng chu nuam ka tih chiah tawh lo vang leh kan in chu ṭi rukna riau chu ka nei deuh tlat tawh vangin ka zirlai bu te chu ka dah fel a, khumah chuan mu turin ka phei ta. Hemi zanah hi chuan a hran pawh mu ngam lovin ka nau bulah chuan ka va inthawl ve ta kuk mai a ni. Hetiang thil vel chhum bung deuh deuh hian kan tawng chho va, zan khat chu ka nu ngei chuan a tawng ve ta tlat mai. Hemi zanah hian ruah chu tla deuh seng seng mai a, ka pa chu eng emaw thil tih tur pawimawh school chungchang velah an nei vangin khawtlang hruaitute in velah a leng kual a, Thingtlangah te chuan ruah an sur deuh tek phei hi chuan zan dar riat vel bawr atang hi chuan khawlai tei pawh hi an awm mang tawh ngai lo va. Keini unau chu muhil chuang lovin khumah chuan kan ti ti kan ti ti a, ka nu chuan ka pa nghah pahin tapchhakah chuan meilum chu a lo ai a ni. Chutianga meilum aia a thut mai mai lai chuan enge a tawn chiah kan va hmuhpui ve lem lo va, a rawn A rawn awiha nasa mai a, a rawn ṭe tuar tuar mai a, kan unau hming chu rawn lam chul a, keini pawh chu kan zuang tho ve nghal bawk. Hemi zanah tak hi chuan a thil tawn chungchang vel hi kan unau hriatah chuan engmah a sawi duh lem lo va, mahse tawn chu lo nei a ni ang. A hnu daihah inthar kan luahsawn hnuah chuan a sawi chhuak leh ta tho va, khatianga amah chaw tap chhakah ka pa nghah pa lo thut lai khan, Kan kawngkhar chu thawm han intham lawk em em pawh awm lem lovin mihring anga kan hawn pangngai ang hian a rawn inhawng a, chutah chuan mi pakhat sam pawrh em em mai chu khua kan awm hnua kan la hmuh ngai reng reng loh pa chu a rawn dak heu mai a ni awm e. Chu pa chuan engmah sawi lem lo chuan ka nu thu lai chu a hmel chauh lang chuan a thli reng ringawt mai a. Lo lut rawh a tih lahin a rawn lut duh bawk si lo. A tawpah chuan a thiat khum ta vak mai a, a lei te chu a chhuah khum vak vak mai bawk a. Chu chu ka nu hlau lutuk chuan ka nu nau hming chu a lo lam chul phah ta lo ni. Mahse, hemi hnu ka nuihna thil a tawn ve tak hnuah hi chuan inthar luah tur te kan hmu ta bawk nen rei lovah inthar chu Kan luah chhunzawm ta nghal mai bawk a, kan intharah chuan engmah tawn kan neih chhunzawm ta lem lo bawk. Hetiang thil vel kan tawn neuh neuh vang hian chu khua chu nuam lo kan ti hle mai a, kan unau phei chuan a hmun hma vel hrim hrim chu kan rilrem zawng a nih vak lo vang nge ni, ka pa bulah chuan insawn daih turin kan ngen ve sek ringawt mai. Amaherawh chu kum thum dawn kan awm a, A hnuah chuan ka pa chu a hma kan awmna khuaah bawk khan an sawn let leh ta. Keini pawh chu chulai hmunah chuan kan nula ta thak mai a ni. Hetiang thil U Lian hmingin a tawnna khua hi han tarlan pawh chak awm khawp mai a, mahse khaw hming vel chiang taka han tarlan fak fak hi a thlenna khua te tan nuam lo te a nih ve thei vangin ka tarlang lo mai ang e. Tuikhur hrang chu tun tuma kan ngaihthlak tur hi a thlenna hi hun rei tak pawh la ni lo va, tun hnai te thil thleng kha a ni a, vawi tam tak hi tawng hi an awm tawh a, hmuh pawh an awm fo tawh thin a, ka fiah ngamna erawh tun hnai te kha a ni thung. Eng pawh ni se thlep kual duah lovin a thupuiah inlut nghal tawp mai teh ang. Kan khua atanga hla lo te, kan khaw sir lampangah hian hmun hlui ram kan tih hi a awm a, helai ram hi a hmun a nawm bakah a lei a tha a, tui a nuam hle bawk. Mahse, engati teh chek nge mawni, kan khua din tir a nih hian lu atana a nit vak lo nge, inding hi heti lai pawh hian a la awm meuh lo va, khua atang hian kilometre chanve vela hla chauh a ni awm e. Tui pawh hi lakna a rem hle a, hei vang hian tun hnuah chuan mimal huanah helai ram hi an insem darh zo vek tawh a ni. Zau ang tak tak a awm a nih avangin department lam pawh hian an rawn ngaihtuah viau nghe nghe a, eng pawh ni se tun hma deuha heng lai hmun hlui rama thil thleng. Khawsir lampang te tibuai fo thin tu hi intarlang phawt mai teh ang. Helai ram chhak lawkah hian chhungkaw li hi a bing deuh hian an awm a, heng lai venga cheng te hian mak deuh mai hian zanah helai hmun an huan hnuai deuh atang hian patling tap thawm ni awm tak hian hre fo thin a, a tan tirah chuan ui hur emaw zawhte hur emaw thawm a nih mai a han ring a, mahse zan engemaw zah chung laiah chuan chaw lo a thawm a neih tak fo ah chuan an nupui fanau te chuan an hlau ta deuh va, hei vang hian heng lai pa ho hian fiah an rawt ta, mahse engmah hmui erawh an nei hran lo va. Thenkhat chuan ramsa hram a ni ang a an ti a, mahse an hnu hma emaw thawm emaw heng lai vel an zuk enfiah pawh hian an hmuh ngai lo vangin sa nih chu an ring ta chiah lo va. Heng vang te pawh hi ni ang, naupang leh nu thenkhat te hi chuan helai ram hi chhun engah pawh an ri viau thin a ni. Tin, heng lai veng pa ho zingah rau rau pawh hian an parawn ber Pathana hian inleng duam lo zet mai hi a nei thin a. Ama sawi dan hian a tawn hmasak ber zanah hian an nu chu Kohhran Hmeichhe Committee in a chhuak a. Pathana chuan a fate ho chu inah chuan a lo mutpui a. Chhun lamah a hnathawk chu a chau ve deuh bawk nen an nu kal chhuah atanga rei lovah chuan Pathana chu a muhil ta a ni. Zan dar 11 bawr velah chuan an kawngkhar chu a rawn inhawng a, Pathana chuan kawngka inhawng thawm chu a hria a, an nu a lo haw tawh dawn a nih a rin avangin a lo chau ve deuh bawk nen a ngaihsak zui lem lo va. Kawngka hawng thawm a hriat atanga rei fe ah pawh chuan rawn mawng mai tura ngaih an nu chu a rawn lut ta mai tlat lo mai le. Pathana ngaihṭha lo chuan kawngka lam chu a han hawi chho va, mak deuh mai hian an tap chhakah chuan mi pakhat lian deuh mai tunge ni tih a la hriat hauh loh lo thu run mai chu a han hmu ta mai a nih chu. Ama sawi danin a phu nasa viau a ni awm a, heta tang hian mak deuh maiin zan lakluah a harh apiang hian he pa tapchhaka lo thu hi a han hmu ta fo mai. Engmah thil pawi erawh a thleng zui lem chuang lo thung. Heng lai hmun hlui zau ho hian kum 2015 kum tawp lamah khan chung lai vel an huan ami tur tuikhur sakna chu an hmu ta hlauh mai a, a ram lu lamah hian tuikhur tha deuh maiin an sa ta. Heng lai tuikhur hi hmun hlui ram tuikhur tiin kan sawi mai thin a. Kum 2022 kumah khan hemi piah deuh hlekah hian lo kan nei a, kum lai hawlah chuan khaw dangah inhlua ka kal bo vangin duangin kum lai hawlah thlawh hma ka la mumal hman lo va, khua ka let leh hnuah favangah chuan thlai hmun siamin thlawh hma te ka la ve leh hnuhnawh a ni. Mahni chaw a thawk ka ni bawk nen han thim rap rap tlai te hi ka nei ve zauh zauh thin a. Hetianga ka haw tlai chang hian mak deuh maiin helai hmun hlui ram ka thlen hian vengmawng pa ho thil tawn hi ka ngaihtuah chhuak fo thin a, a tan tir lamah erawh engah mah ka ngai lo nangin thil tha lo leh hlauhawm em em pawh ka tawng hran lo bawk. Mahse. Heti hun lai engmah ka tawn ngai loh lai pawh hian mak deuh maiin helai ram ka kal lai piang hian a chhe velin a a ken tel hi ngaihtuah chhuah loh ka tum viau pawh hian mawlhtu awm ang mai hian ka ngaihtuah chhuak leh thin a, a mak ngawt mai. Tum khat chu ka thlai ho te chu ka rih vur a, zawh hram ka duh vangin tlai dar nga velah kan lo neihna atang chuan ka haw ta. Helai hmun hlui ram ka luh chho hian unau hmelhawi hun bawr vel a ni ta awm e. Chulai ka luh chho chuan tlai dang ang thovin ka ngaihtuahna chu Vengmawng pa ho thil tawn chuan a rawn ruah leh ta. Patlinga pumpa e ti lovin keimah chuan ka hlau ruang reng khawp mai a, ka hnungah te chuan min zui tlat tu awm ang te chuan ka hria. Ka kal chak viau nghe nghe a, reilovah chuan tuikhur Chulaia an sakna lai chu ka thleng chho ta. Ka thleng chhoin tuikhur lam ka hawi chuan mi pakhat a mit bawr chiah lang thei. Tuikhur chhung atanga mi lo en rengtu chu ka han hmuh rual chuan ka phu zuk mai. Ka rilruah chuan hlauhna in bu khuar sa bawk nen ka tiril te chu a khur deuh dur dur mai a, ka chawn te chu a sai deuh dar dar thei bawk. Hmanhmawh tak chuan ka kal phei thuai a, thui pawh ka kal hman lo va, tuikhur chhung atang chuan patling awrawl dik tak mai hi a rawn ri chhuak ta. Khatiang anga awrawl ring leh thum bawk si kha ka la hre ngai lo va. Vantirhkoh ten tawtawrawt an ham ta emaw tih mai tura ring hi a ni a, hmanhmawh tak chuan ka kal chho char char a. Hetih lai hian tuikhur atanga thawm rawn chhuak patling aw rawl pawh chu a la ri reng a, thil mak deuh mai chu tuikhur hi an sak zo atanga thla khat vel chhung kha chu tui hi a awm deuh reng zel a, mahse thla khat hnu tang khan tui hi a tling thei hauh tawh lo va, hnatlang ten a chhung lam hi an plaster mai bakah a pawpna awm te an han zawng a, mahse plaster that pawhin awmzia nei lo va, tin a pawpna awm pawh an hmu ngai hauh lo va, a mak ve khawp mai. Heta chanchin tha lo deuh deuh a neih tak fo vang hian nu leh pa tam zawk hi chuan he tuikhur hi an fate pawh kal hnaih loh tur hian an hrilh fo thin a, mak deuh maiin aia nei kan ti dawn nge zuna nei kan ti zawk dawn ni. Naupang zana tlaiah a ni zawk ang chu, a haw tlai deuh reng reng hi han zawng ila, helai tuikhurah hian an lo awm leh reng thin a. Naupang thenkhat phei hi chu thim zingah anmahni chauhin helai tuikhurah hian an lo awm leh nawlh zel a, a mak ve ngawt mai. Tum khat chu ka nawmsam loh deuh vangin chawhnu her lawtah chuan lo atang chuan ka hawng a, tuikhur ka thlen hian dar hnih bawr vel chu a ni tawh awm e. Mak deuh mai tuikhur zawn ka thlen chuan intham lawk em em pawh awm lo hian ka tuiin chu thawk leh khatah hian la men loin a rawn hal a, a lo hal thut lai vel pawh chiang takin ka hria, mak pawh ka ti khawp mai a. Chutih lai chu chhu nen lai ngang a ni a, hlau em em tur phei zawng a awm lo. Muang changin tuikhur lam chu ka pan phei zel a, an tui lakna pipe tuikhur chhunga inkhawh lut chu ka um ken chuan ka dawh nghal a, mak deuh mai hian ka um ken chu a tet hle bakah tuihaw chu len tha teh reng nen ka umah chuan ka inkhawp hi a tling thei hauh lo mai a. Mak ti tak chuan ka thlek leh ngial thin. Ka um ken lah chu pawp chuang hauh si lo. A tawpah chuan ka beidawn avangin um chu ka ak a, a dir chu ka ka chuan ka zuk dawt ta tawp mai a ni. Hetia eng eng emaw ka tawh takah hi chuan keimah mai ni lovin kan khawtlang chuan ka thil tawn chanchin chu an lo hre darh a. Nu thenkhat fate ngaihsak ngai lem lo te pawn heta tang hi chuan an fate an awpin An awm deuh chawt tawh mai thin. Lehlam kawng zawng tak chuan a tha ang reng khawp mai a, tin thil dang thil mak deuh mai chu hetianga eng eng emaw ka dawh atang hian kan khaw mite hian helai velah hian mipa naupang kumli bawr vel tur ngaw lampang leh hmaifang tha zet mai hi an hmuh thu an sawi fo thin a. Kan khaw naupang a ni lo tih pawh an chiang viau mai hlawm. Tin, naupang thenkhat helaia kala haw nachang hre lo a thim thleng rak a awm thin te hian mipa naupang fel deuh a awm e an ti a, an sawi hmangin a felin kawm a nuam viau ni awm tak a ni. A pian hmang an sawi hian puitling thenkhat tena an hmuh nen hian mi thuhmun ni ngeiin an ngai thin bawk.